April ni som kum sang ni ani a kum som pali le ka upa Brittany Duke chu apin dan le lam chi a anu Angela Keston le apashon Jesse James te nasa taka anin hau thom chu angai tharan maya achang chuan kutin thak thom te ria a anin hau na sat ema wangin an ribur bur maya achang le ring tak takin an awa chutianga nasa taka anin hau thom le kuthial anin thak thom te ria chuan Brittany chuan a hlau thong le a rang takin akhuma tangin a zuang thawa apindan kongkhar chu avakal tani reivak lova anu chuan police a call ti a hretheya ta chuan anu chuan 911 operator hena chuan a pasalin silaya atin reng thule aka ma ngein ama thatu tur chu ava report lo kani ti a hril chu a hretheya ti chuan Brittany chuan kongkhar chu hongin a paron hena chuan inbeng dai tura wangen atuma chutia avati chuan an boruak chu adai mai a bei se ani mase an kongkhar kalna a hon ma chi chuan silai chu apuak tadur maya silai puak ri a hriat taka chuan Brittany chuan kongkhar chu a hongngam talova a hlau lutuk chu a khur zoi zoya a khongvek ni main a in hria chutia om huna hlau le thabara adin khongreng lai chuan a paron chu a pindan lampana aron pen thom a hrezui ngala a hlau thong lutuk chuan engtia om tur nge po a hrelo hialani pon lama tangin a paron la chuan kongkhar chu aron soi dot dota hong turin aron autur tur boka mase Brittany chuan a hlau ema wanga hongngam lovin a om mun ngaya adin reng lai chuan a paron chuan kongkhar chu aron nam hong ta thuai mai ani Brittany chuan a paron silai la hum reng chunga lo lut chu a hma takading reng chu a han ena arapin launa ina khata a paron hena chuan khongai takin tisu Jesse ti in okhur zoi zoi le trap truak chung chuan angin tani chuta a paron chuan Jesse khongai na dil chuan omzia anei to lo thule anu chu a thi to thu a hrila Brittany chuan soile mai tur po hrelovin ading tareng mai ani Jesse chuan chutia ding reng lo chuan kala 911 call tur chuan a hrilta a Brittany chu rang takin a chuak ngala 911 chu a han call ta a mase phone chu a man thei reng lo mai le chuti lai chuan a paron Jesse chu a om na tangin fit som vela omin Brittany thlir pa chuan a silai man tur le man rodang te chu buat sain a identify lo maya a in pe hnu chuan Brittany hena chuan zanin hian mitam tak chu an thidon ani ti in chu a chua san tani a chua vele chuan Brittany chu anu te pindan lampan chuan atlan ngala anu chu khuma alo mu reng maya abianga ka ni in thisen tam takin alu chu alo bual nuai maya Brittany chu anu bula chuan va thu in akuta von sakin abemol mola ti chuan anu kut bula phone thisen kai nuai chula in 911 chu a call non le tani rang takin local police te a hmuna an ron thleng thuaya mase an thlen mek hi chuan Jesse ro khonge akal tak ti hriat na man a om to lova ani ero in a tha tur le chu alo siam fel vek to thung mel khat po tling lova hla a chuan Jesse James Keston chuan Sharon McIntyre teina chuan luruk tumin dim takin alo pen lut zala heta hian a faron tho Brittany lai zon nu Brandy chu ariak nge ni Brandy riana nu Sarani le anu Angela te hi thian thatak ni in anin kom ngei ema khoi hmuna po kalse engpo ti se in zui zel ang chi hi anni laizon ang main anin ena ti chuan Keston chu dim takin Sarani te mut pindana chuan aluta light chu a han ona Sarani le abial pa chu tui takin an lo mu hi la Sarani mu hi lai chu azonin voiru a han kap ta si mai le silai puak thom chuan pindan dangamu Brandy chu ati har chiang le a
saroni bialpa au chel chul thom chu a hrezui ngal bok a bialpa chuan saroni chu a au vak vaka chu thom a hriat chuan brandy chuan saroni chu ka ni ti a hre thiam ngala a lau lu tuk chu khum hnuaya a tlan lu lai om reng reng po hreman lovin a lo oma a kap tu chuan saroni bialpa hena chuan tho chuak lo turin a vin tuara a tho chuak ani chuan a ka ve ngal tur thu in a vau bok brandy chuan a otang chuan a pahron Jesse James Caston ani ti a hre theia a lau lea a trap deuh pur mai boka chu tianga a hlo na kalai chuan Caston chuan saroni bialpa hena chuan khonge mei chenau pangkha ti in a zot chiama saroni bialpa chuan a hriat lo thu a hrila chumi hnu lok chuan brandy pindan chu aron in hong roka a pahron chu aron lut ta a brandy chuan zan khua in radio a play thina wangin a radio po chu alo la in play riral rala chu wang chuan brandy chu a pahron chuan a om nge yani ti a hre chiang dona chu baka chu tianga mi zon nei reng reng chuan khum hnuai chu an bi masak ber arina wangin a thi ve ngei don ni in na in hria a lau thong tak zet ani brandy chuan a pahron chuan thom a hriat a hlo wangin aka a hu betlata a khumbul vela a kepen kwal te chu a thlir renga Caston chuan brandy chu a thom hnokar velte a han zong vela a hmu tak si lawa chuan a chuak le ta ni rang dakin brandy chuan 911 call ngal atuma ma se phone chu a lo thi mi mai box si chu ti lai tak chuan kong khar an ron ki ka brandy nu te chuan brandy chu au pa in a pahronin an nu a ka hlum thu chu a hril ta a brandy chu a zoi noka Brittany nen chuan kara chuangin police te ven himna hnuai om turin police station lam an pan ta ni police te chuan Caston chu an laman miau lo awangin hanzon chhun zom dan tur po an hrelo hle a tunge a dot lea a target ni ta ang ti chuan an ngai tu na a buai ta hle a minute rei lo te a saroni in atangin mail khat potling lova chuan Lake Province Police Officer pani chuan Caston a truck ni om tak chu elementary school tuala ading lai an mufu ta a an vapan hnai dewa truck bul chia chuan an car chu an ti dinga an en chian chuan ama chu alo om lo hlawa an thil mu chu mun puilama an report thuaya chutia kara an thut lai reng chuan an hnung lama tangin Caston chuan police officer pani chu aron kap le ta a pakhat jok chu a ngonga kap fu in a hliam chu a serious hle nge a rang takin beyan ni thu chu an hmun puilama an va report ngala ma se backup team an va thlen chuan Caston chuan a truck khal to lo chuan ke in a lo tlan bo le man ta ni FBI te chuan a target dot le tur hriat mai dan tur an hriat lo wang chuan a target dot le tur ngai tu buai chiam ai chuan ama ber man vat mai chu thil tul ber ni in an hria ma se ama man tur po chuan a omna hriat angai sia ti chuan a omna an hriat thein hnung ber chu East Texas ani a chu hmun lama chuan zon na an thok ta a ma se Castonero a omna ngaya omrei theilo ani awangin Arkansas atangin ain khal chuak vele a Lake Province atanga mail somni pariat vela hla totula Louisiana atangin basin a khua chu a pan le ta mani seilen na ti taka he hmuna hian Caston hian thian tam tak ama puidu tu le thunei tu telaka tanga thokru du tu tur anga le nge a chungzinga chuan alaina hnai ni lem lo James Kelly chuan alo pui nge ya hele in turbaka amamo apiang chu ati sakzela James Kelly ina hian ni thum vel lek a om tia Caston hian mi hip theina riau ane anima na Kelly amo afa panupui andria nen anin kople man der maya Caston hi Kelly nen anin po le ani
mase keli te na chuan kar khat aom tling trep tia chuan Gaston chuan bial nu thar anei le ta a ani nen hian an tlan bo ta a heta chin hi a nu chui tu reng reng a om lova thakhat chuang zet chu nu chui zui thei lovin are mak mai ani Lake Province chu a chua san ta nge ti chu riat thiam a har ta hle a he hmuna hian huan hlui vel atam awangin thlam hlui han khosak thei nok na tur hi atam hle a henga te hian alo biru rengem ti chu riat ani lova hetianga dam kho chuak tura khosak te chu Gaston atan chuan aton riat nu vek ani awangin thil har sa ani don der silowa ti chuan hun engemaw chen aliam hnu chuan Gaston ani om tak mu ani a mase an han chui zui chuan alo ni le ta chuang lova Gaston an tual atha tangin thali lai aliam hnu po in engma ma son na an nei theilo wang le a om na chin tak ngial po an riat theilo wangin FBI te chuan poilian zok a khoile an hlau zek zek to mai ani ti chuan FBI most wanted list top 10 a hming chu an ziak tel ta a an man thei nan thu riat neya thu nei tu te hne na soingam hne na chuan dollar singa lomana an tiam ta hem maya he dollar singa hian Gaston a chungchanga riat nei te chu atong chhuah zo tir nge an bei sei hle ani Gaston a hi akong dal tu le atana noksak nilem lo te laka chuan misual tak anilem lova mase atana noksak le akong dal tu nia a riat laka ero ti hreeng ma anei lo thung hei wang tak hian mitam tak chuan an hlawa engma an soingam lovani tuma in Gaston chu Lake Province a chuan alo let leang nge ani lo poin eng thil poi nge a khoi leang ti chu tuma in an hrelowa tharuk zet aliam hnu po chuan engma achin an hriat tak lo wangin FBI lam chuan mipui hriat a puan lo chu tha in an hreta a chutia Gaston a chungchang an puan dar hnu chuan investigator te chuan kol poimo tak mai an dong ta hlau mai le aron kol tu chuan Orange County, California a in sakna hmuna Gaston ni om tak Gaston a pian hmang le mel hmang an soi ang chia a hmu thu aron soya but thar deuh hlek a bun thu aron soi bok Gaston chuan Angela te a tha don zana a but a bun ho lo ani ti kha thu nei tulam chuan an lo hre khiau maya ma se chu an thu don chu alo pu ru nge ni aron phone tu in Gaston nia a soi chu an va mu zo le ta chuang lova kudruakin an ho le ta ni thata maliam ta a Gaston la are vung mai si mase December ni som pathuma chuan Gaston a bial nu te jinga pakhat Andrea Kelly le a pasal buba te chuan Gaston chin hria te hne na loman dollar singa an tiam chu ngai venin thu nei tulam chu an ron be pop ta hlau maya Andrea hian apa hne na a soidanin a pasal buba hian ati re thei em awangle alaka asual em awangin Gaston aluman dollar singa an mu huna chuan a pasal chu thena chu poisa chuan nunbur tan tharle atum thu asoya mase ninga hnu le ka chuan Kelly te in chu akang tatlat maya akang zo deuh vekani vanei thak takin in kan lai hian an ui vul lai pali ti lo chu tu ma ina an omlova heng ui te ro hi chu an kang lum vekani he in kan chan chungchanga hian thu nei tu te chuan Gaston a inrol ngei an ringa an rin hlel na po sang le ani fin fiana tak a omlo wangin charge han siam ngot thei ani bik lo wangin rin thu chuan an top le taria ma se James Kelly le a fapa buba Kelly te chu an chin hria tur omlovin an bo wang mai ni investigator terin dan chuan James Kelly chuan amo Andrea le Gaston te chungchang chu a fapa buba chu a hrilanga a fapa chuan anu pui ngai zong Gaston chu mai chhana mu ngei adu awangin Gaston muturin an kalani te an ring tarum ruma atuk zinga chuan Kelly te motor chu Mississippi lui Levy
Carol Paris chaklama mu ani hlau maya investigator te chu a hmuna an thleng thuaya mase an be seilo lutukin kar chunga chuan ruang pakhat alo om reng maya abul hnaya chuan ruang dang alo om le boka chung ruang te chu Kelly te pa fa ngei an ni bok James Kelly zok chu ka ani ba ka ashoka zai ani a afapa buba po ka hlum ani bok investigator te chuan case tona thil ti nge yani an ring bur maya poidang a khoile ma nge ya man chu ngei chu atrul tak zeta ti chuan case tona chung nai vaile thian te zinga chuan a biru na hmun ria chu an om ngei an ringa chu wang chuan a chung tele thian te a thei ang thu an zota polygraph test te an nei tir lomboka chu tianga an ti kwal tak nuwa chuan keston chu apa bula emo anu bula emo a omani an ring ta a anu ina chuan keston man tumin team tenen an vakal ta a chu ina chuan anu le a u naw pa te an lo chenga ma se keston reng mu tur a om lo investigator te chu an beidong du chuang lova apa ina a om ngei ringin apa in lam en fia le an tum ta a keston apa po chuan a in thu nei tu lamin an en fia chu alo rem ti ve mai boka agent te po in ka na a then pal thut po a beile thei turin an silai te chu an ro man sa veka agent deal chuan ma a hruaya a hnunga law enforcement officer te chuan chokalam an en fia a hnung lama Louisiana State Troopers ten an zui boka chokalama chuan tuma an om lova chundar som pahnih pel hnu ania wangin room chhung chu a thim hle a ti chuan detective chuan in chhunga chuan light chu the kualin ti chuan torchlight lir lai chu tu emo phei khok bula chuan a tok ta chat maya an han en chian chuan agent di la hma loka chuan Keston ngei chu a ngonga M1 carbine rifle orin alo ding run maya agent deal chuan a silai chu kengin met puak mai thei turin a in ring renga ma se an be seilo tak main Keston chuan a silai orlai chu a kha be hnuaya chuk tuin ama le ama chu in ka atum ta a agent deal chuan Keston chu beng dai tumin in kap lo turin angena Keston chuan chuak vek turin a ti a an chuak lovani chuan a in ka hlum tur thu in a vo pa zel boka heti lai hian team te chuan choka chu hual hne vek ma se ama ber chu nungdama man an du sia wangin agent bel chuan a team te chu let turin thu a pe a zoi muangin an tol chuak ta ni pon lama po FBI SWAT team te an lo thleng ve chia boka Keston chuan an zinga mi tu ma abiak du lo thu le prosecutor Buddy Caldwell chau abiak du thu a soi ta ti chuan prosecutor Caldwell chu an biak tir ta a Caldwell a hnena chuan voin hian mitam tak chu an thidon ani ti in awa hril ta a Caldwell chuan a hriat thiam thu le ma se chu hmuna chuan awa thlen ve ma chu tu ma lo kap hlum lo turin angem ta a minute rei lo te a chuan Caldwell chu a hmuna awa thleng ve nga la mai chan nge ya Castonen chuan an in beta a Keston chuan Caldwell hnena chuan James Kelly le afapa Buba Kelly te chu a tha lo thu a soiba ka alaka zangai na lan tira atual thana wang chuan remnan kumsom chau tan tir turin angena ma se Caldwell chuan Caston a hnena chuan chu amit ha te chu lo that lo se chu chumi hmuna chuan chu tianga an om hlom lo top tur thu hrilin mi chu ti zat a that chunga kumsom chau tang tura ti chu thil thei ani lo thu a hrila ma se a in pe ani pho chuan death penalty la ka ero an hum tur thu atiama Keston chu anui haka apa le a thian laina hnai vai ama lo hum tu zong telaka hremna engma pelo tura in tiam turin angen le a chu thu chu tiamin agreement an sign ta ni ti chuan a silai chu
kal tu ela kuta chuan a pe a ama po chu a in pe ta ni atual tha atanga thariat na chuan Jesse James Caston chu man anita a an man atanga kar ni hnuwa trial nei ani a Caston a chu Sharon McIntyre atha awangin first mother degree Angela atha awangin second mother degree le police officer te tha tuma abe wangle silaya mana wangin first degree murder remna pek ani a Mase James Kelly te pa fat hi na ero fin fi ana engma an mu lo wangin remna pek thei ani lovani Caston chuan Sharon McIntyre atha awanga first murder degree an pek chu second murder degree ya ti niam sak turin angena angen na chu ti hlotlin sakani baka a hremna dang zong zong chu li sak ni in dam chung lungin tang tura achung thurel sak ani ta ni ole tun tuma tan chuan khati zong kha ni phot sela he video hi chopchil deuh taka ka siam ania wangin in du thu sam lo lai alo omani pon ngai thak dan min lo thiam sak mai don nia hun man nuam vek ule